morning, students. My name is Lafakuma. You can call me Sarfakuma or Sarfaka, whichever you prefer. I will be your science teacher, and today in your first class, we shall start right away from chapter 11, Life Processes. That is from your biological section. Okay, for your better understanding, I will proceed in when you can first class ni boka nani po le khazir mu tai mo a subject han zir ngal vut han soi ngal han ngai thak ha ba vut mu da han lo mai thaya ka che thiam lo tuk chawa lo free re ve to box ge to chu bangin introduction of the win tun ka chu han mang tai la ka eng mo chen chu kan zir thawanga e he tu hi class sa ka lu ma sak ba ra chunin ka soi nge thina tun chu classroom ang hook den thela wa den online kan soi mai hi angai ta a ma super ka zo chin faul le tu na po ka zo do chu chu eng wangin nge school in ka eng wange he class in attend eng wange science in zero bikin han te do khelo ta la chu ka zo nge chen i tu na hianin mak mu thatnan board ka exam don sia board ta ka ti thatnan takin a na te kala mu kala zong ve don sia board result la poimo don sia emo anu in i ten lo chuan ti apa ine ten lo chuan ti fi kan join hem ro pui sia an ti vel bor vel a khanin in boyang ti kalawa chati ang wangen lo kan ni chuan class an wa mai don lowa a boring manga ning chung chungin telanga in tui lawanga chu chuan in lo pui tlin thlangin in lo upa thlangin ngong tam tak nei don ane natinge ka tun la ya I lekha thiam si na nei la oti tek an soin tam a chan chu tui lova lekha zir chuak result thatak tak pa se hiala bo hian tui si lo zir chuak an tam ma chu kan ram than mo bo kan me kan chu wangin in tui angai science speak a page one a chan chu science su I ma mu that na ni lo result that na ni lo I tuna te khan entrenan he class I ngai that heya I lo ngai that he I beng in the share I thuak in hret turin lo ti a kha zong de kha science wang chu ni I pum lo na eng wange science in a shell fi thei I na chok nei a eng tin nge tho dan eng wange na chok la kan ei thin science in a shell fi thei I che vela I thil mu nim man oma nim chun lo sing hlua chok pon ei ngai lo science in a shell fi thei ram san lo oma missing the pon yang kan tun lai bo ro ka chuanin covid 19 mi na lo veya covid 19 na lo ka ya lo positive fa na dinge thok lama har sat na nei eng vai nge eng kai dar chak eng vai kan boi pui kha zong kha science a hian shel fi the ni chu wangin ma ki mu that na ne lawa nang ma ta na ni nang ma tak sa khan eng thil nge thleng I che vela eng thil nge thleng chu eng wange eng tin nge lo om thei kha zong kha science a hian kan zir do na ni chu wange ma mu that na ni mai ni lovin nang ma tan nang ma le I che vela thil thleng zo I shiat fi zo na dorin hen subject is zir do na ni na lo soi chan don te la consider han chapter 11 life process kan zir do na foi na shipui le lockdown awan den school zong kha na nia kum da ngin zirna mu mal ka pui thei ni tala ma se lo lung ngai lo lang when transfer in lama trong school kal boy ngai mi lovin yum huna science subject fel fight again ngai tha thei to do na ni ai du le mu chung ta poni lo ngai tha thei ai du le rong bol chung ta poni lo ngai tha thei thil e chung ta poni lo ngai tha thei ma se pui mo zo ta ka chu science pui mo ma tu na chonga nge basic ta he kan man chho lo chuanin a har chho te tel do na kan mana ni ro chuanin angai no ma thil tam tak enge ni ang ke mani shiat bel chana te on in siama shiat tu tam tak om do na ni ti kha sa tai la mun takin lo ngai thai la problem kan ne ya har sa ta kan nei chuanin in lon zo she don lo ni ole kan soi ta khanin life processes kan zir don he chapter hi apoi mo ma science kan zero lo mo na kan lo zir sang sa la science kan la mo kan la lo mo
science itui mo tui lo mo science I hu phur le mo phur lo mo ithiam the lo mo vel kan zui tu chapter hi chu eng mihring kan ni chung chuan thil nung kan ni ve chung chuan kan hriat nge nga ani a chan chu thil nung chan chin mihring tiamin keimania thil thleng thin chi strong the kan zir dona kan soi dona tu poina hriat nge nga ani ti kha kan hram macedonia khowela thil nung zong plants an ni mo animals an ni mo alien atanga ate ber thlengin a moi ber atanga arap thak ber thlengin in an kan nei veka chu nunna kan nei hi ni chung nunna nei te chu thil nung living organisms ti an lo ni ta chung thil nung te chu engtin nge an dam reng the tingen thi mai lo achan kan shem nunna kan nei wang lom ha I ti ronga ta mi masen ni ronga lo eng wang kan thi lo ngati nge kan survive ngati kan live na chan hi ni tang nunna kan nei reng the nan hian hei lo ngai thla chiang o thil nung zong te a hian thil thleng poimo tak oma chung te chu life processes kan ti hi lo ni ta ni life processes kan ti chun thil nung te an dam reng the na an taksa thil thleng te soina nia chung te chu kan thil ei le kan ei dan te kan thil ei kha enge changkai na mo chu nutrition tin kan ziranga chung kan thil ei le kan bo ruak hip lu in kung kai na mo kan thil ei le heila hi poimo o kan thil ei le oxygen kan hip lu in kung kai na mo chakna energy alawin siam dan respiration kan zir bukanga thil nung te hian cho kan ei lu te bo ruak kan hip lu te hi mun tina in sem dara engwangin a chan chu thil nung kan ti hianin mihring alo oma mihring kalo oma mihring kalo ni theinan hianin thil te ro te cell kan ti ho kha ain aron in hlom khoma aron in hlom khom zela entrinan brick tam tak in rem khomin in na siama in chu achangin a lian a tea brick a tam le liana brick a tlem le tea khatiang che khanin mihring te poi thil te ro te cell kan ti in rem khomina siam chu kan ni a keimani taksa ngor hi thil nung ani top lowa chung cell te tak te thil nung vek an ni wang zokin chung thil nung hlir in hlom khom chuan thil nung mihring taksai lo siam ta mai chawani omzia chu chaw kan emo bo kan hiblu ta ni emo khang zong a kha cell zong he ta ike more atang ilu chip thlengin a thlen veka ngai chaw an don veka ngai ipum pui tan chaw ani lo I cell zong tan ani mo I borok hib lon don veka ngai chu cell zong khan an don veka ngai an na thok thei turin chu transportation kan tia kan thisen hianin mun tina ti khanin aken kwal thina chon borok ron lut le kal lam le hol lam oma ti khan o kha chu kan la soi fina transportation kan ziranga chuan kan taksai na mo bak chin in pai chhuwa dan excretion om boka chuan thil nung te kan mang mai lo na in thla chhon dan reproduction om le boka chun kan thlok le taksa in kung kai dan arorial tu ber kan thlok in kan taksa control dan control and coordination om boka khang zong te kha life processes kan ti chu alo ni ta ni hemi chapter biga hi chuanin nutrition respiration transportation excretion te kan ziranga reproduction le control and coordination bi ki chu chapter shang lakin kan ziranga